Global Ministry min in nan kut nem kan tlaih hna. Tu bantuk in caan tha caan sunglawi a kan petu kan piakmi kan Pathian a min thangthat si ko seh. Hi hika zawn zong ah a Siaramong CEBC Khrihfabu an chat chairman he tonnak caan tha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a si caah a min ka tang that. Siapa tu bantuk na caan tha na caan sunglawi na kan pek ca kan i lawm ti kha va chim ta ka duh. Biahal biahalnak a va kal colh ko ning law khamnak hi khamnak hi khau khi a si maw? Siloah a si ko dah a si lo dah ti Bible na hmuh ning tein va kan let kho lo kan i lawm ko hnga. Se vaya na kal mi ka luh hla tlawmpal te van chim ta ka duh mi um ve. A ruang cu minung tampi lakah tuchun ah Global Ministry Mizo kan unau hna nih bantukin nan caan sunglawi le nan program chungah nan ka telh ve mi ahhin lawmhnak bia van chim ka duh. Cucun hi bantuk i rian nan ṭuanmi hi thil hmete a si lo. Hi thil rianṭuannak nih hin tampi minung tampi sinah thlarau lei ṭhanghphawhnak le siseh, thazaang i peknak lei siseh, vei ah kan nun cawmtu ah a hman hrim lai ti ka zumh ca zongah nan sinah hin lawmhnak bia van chim pah in Bawipa Pathian nih nan lam tluan ah lam in hruai ko hna seh ti zong kha van chim chih ka duhmi si. Le atu ah na van ka hal bantukin khaukhih timi kong hi a zumtu hna a bikin global kan ti ko bu ah tuchun ah hika hmun ah a ṭhutomi hi Chin min huap deuh in van chim ka duh i van langhter ka duh. Le Khrihfa kan nunnak ah hihi tampi hmun tampi a rak um i kei zong Kalaymyo kum thong hnih hrawng ah church pastor ka rak ṭuan lio ah Pathian rian a ṭuan cangmi hna i hrim tharnak sianginn tin kan rak on i church on rock sianginn cucu cu ahcun Reverend Sang Bel te hna cun Reverend Zelly he ti bantuk midang dang zong kha kan hman cio hna i cu ahcun zeitin khaukhih timi le minung nih kan zum kho maw zum kho lo timi khi fak pin rak i el si loin rak ceihmainak a rak um le kan sianginn zongah kei zong kha lecture pastor ṭuan pa in ka rak ṭuan ve i cu ahcun kan rak ceih ngai lum ngai kan rak ceihmi a si i a tlau maw tlau lo timi in van chim ah hin cun lum lo awk a ṭha lo i i el lo zong ah ai le ai elmi kan lo tawn lengmang cucu a biahman ruang an a si tiah ka ruat le sihmanhsehlaw ka van duh ngaimi tu cu Pathian cu zeizong a sertu a si i zeizong cungah nawlneitu a si bantukin Pathian nih hin zeihmanh hi i palh lo tein timhciami a nei. Kan ton dingmi vialte zong hi palen timhcianak te chungah a chiah dih i a hngalh cia dih. Cucaah cun khaukhih ti bia kan van hman tikah a fakmi hi mi zeimaw cungah a lo tawn nain khaukhih ti kan hman lo hmanh ah Bawipa nih cun a luan ciami thil amah kut ah a um i a si liomi thil zong amah kut ah a um i a ra lai dingmi thil vialte zong kha amah nih a hngalh cia dih a plan chung a um cia dih ko timi kha cutete van chim ahcun ai pom kho ko hnga lo maw ti hi ka ruat ngaingai. Le cu chungah cun minung tampi cu ti deuh in a zum kho zum lo kho khau khih khih lo timi hrawng a rak ṭang ṭimi discussion kan rak tuah tawnmi minung pawl he a hnu hniang ka zoh tik hna hin Bawipa plan chungah zumtu dihlak he kan um dih a timi hna kan pa le pawl tete hi an rian ṭuannak ah Pathian an zumhnak ah fek deuh in cawn awk tlak in zohchun awk tlak in a nungmi an si ko lo maw ti zong khi ka van hmuh chih tikah hin khaukhih hi a um ko ti ka chim duh lo hmanh ah Pathian nih ka hmailei kan kal dingmi vialte hi amah plan chungah a um dih. Amah nih a rak hngalh cia dih timi tu hi van langhter ka duhmi si. Cucu vei na van ka halmi he khan ai kheng kho maw kheng kho lo maw? Cun tlawmpal te cu ti hoi in ti zong kha van kal ṭhan law cuti deuh cun van chim ka duhmi si. Si, kan lawm. A piang lai ti a zumhnak ka nei. A pahnihnak ah van kal ko ning law khamhnak hi teh a tlau kho maw? Tahchunhnak ah nihin ni ah hin kei hi piangthar ning law ka hmailei kong hi ka va chim khawh lo tikah a Bawipa duh lo deuh ning hna maw zu va ding ṭhan ning law a pakhat khat sualnak maw va tuah ṭhan ning law khi lio te thengmang ah khin te va thi ning law khi ah khin te atu i ka piangtharnak hi a mu khamh ka sinak hi a tlau lai maw siloah hell ah dah kal ko lai khakha va kan fian kho kan lawm ko hnga. Khamh a tlau kho maw tlau kho lo timi hi tuchun lawngah kan halmi a si lo i keimah te ka theih tawk man ah halnak a tampi cang i ruahnak ai dang lengluangmi a si caah na kal ve caah keimah nih ka nunning i ka pomning te chim khawhnak caan na ka neihtermi cungah lawmhnak bia van chim ka duh. Le khamhnak kan timi hi cu Pathian nih a tuah bakmi a si cang i khamhnak kan timi hi cu a tlau khomi a si lo. Cun na van chim duhmi minung khamhnak ka tingco cang ko a timi zong kha sualnak a tuah ruangah cu khamhnak cu a thlau kho maw aa tla ve ah khamhnak a tlau kho maw van timi tu ahcun chim ka duh. Minung miphun cio hi kan i dang cio i kan ruah ning ai dang cio. Cun miphun nih kan sining kanmah miphun nih kan kalpi ning cio hi a um. Cu chungah cun ka fian tawk miphun lakah fa in i hlonh timi hi kanmah kan uktu Kawlram ah khin a um. Kawlmi nih khin Tarin ca chungah cu ni cu thla anih cu anih anih nih fa an kan hlonh tiah tarin caan an thanh tawn i an i hlonh tawn. Sihmanhsehlaw an i hlonh kho taktak maw kan ti tikah fa sinak in mi sinah lenglang in a chim an chim tawn nain zeitik hmanh an hlonh kho bal hna lo. Cucu thisen in bia a chim ruangah a si. Cu ka chim duhnak cu zeidah a si ti si ahcun Pa le fa timi hi kanmah nih kan duh ah a sual ruangah a thiam ruangah ai dawh ruangah a fim ruangah a fim lo ruangah ti kha si loin pa le fa sinak cu thisen in ai tlai cang. Cu bantuk thiamthiam in van chim duhmi cu khamhnak kan timi cu kanmah nih kan tuah khawh ruangah kanmah nih kan ti khawh ruangah khamhnak hi a rak chuakmi si lo i Pathian lei nih rak tuahmi a si caah hi khamhnak hi a tlau kho phun cu si lo. A si kun nih ah teh sualnak a tuahmi nih teh zeitin tuah peng phung cu a si ne hnga maw ti khi na biahalmi nih a fun chihmi a si rua tiah ka ruat. Le cu he pehtlai cun van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun keimah cu Pathian khamhnak a tak in a co cangmi ka si si ahcun zeitik hmanh ah hi khamhnak hi ka thlau kho ti lo a tlau kho ti lo. A ruang cu Samson nunnak khan Pathian biakam in hrinmi Samson cu chim a ngai i a nu le pa nih an tuah ning tin an tuah chungah ṭhawnnak in an khat. Sinain cu nawl cu a zulh ti lo hnu ahcun a ṭhawnnak Pathian lei in a rak telpinak sinak chung khan zeimawzat dernak a nei i minung sinak level vial lawngah rian a ṭuan. Le sihmanhsehlaw ka tlau cang ti kha ai hngalh ṭhan i Pa Pathian a rak thimmi a sinak kai hngalh ṭhan tikah Pathian sin thla cam i Bawipa nih a pek ṭhan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bible ca chungah kan hmuhmi David nunnak siseh, Solomon siangpahrang pa nunnak a dangdang kan chim ahcun a tam tuk lai. Bawipa nih a thim cangmi hna an nunnak hi sualnak vawlei nih a hnim tawn hna tikah, a ei hna tikah, a tlaih sual hna tikah cu sualnak ah an i hnim peng lo i tlanhtu, khamhtu Pathian ah na ṭhan tikah Bawipa nih a zungzal a pomhlawnnak kha kan hmuh. A ruang cu khamhnak kha zeitik hmanh ah ai ṭhial bal lo. Ai thleng bal lo i a hmun zungzalmi khamhnak chungah khan a tak i khamh a simi cu zeitik hmanh an tlau lan kho lo. An kir ṭhan lengmang, an tho ṭhan lengmang, Bawipa dawtnak chung hrimhrim ah khan an hramthawk a rak si bantukin an donghnak tiang kha a tak a simi khamhnak a comi cu cu nunnak ahcun an donghnak zong a si ti kha van chim ka duhmi si. Tuchun ni ah aziah crusade ah camping ah a piangtharmi vialte khi an tlau ṭhan ṭung kan ti tikah khikhi minung lei nih pawngkam sinak hna theihnak in kan kal ve sual tawn ruangah emotion lungthawhnak in mithmuhnak in kan kal ruangah pianthar. Asiloah khamh tinco ah kan rel sual tawn. Cucu a tlau kan timi khi a tingco lomi kha an tinco lo bantukin cu nun in an van lan an nunnak caan an hman peng peng cu tu cu rak si an tlau si lo. Khamhnak biatak a tingcomi cu zeitik hmanh ah an tlau lan lai lo i zeitik hmanh ah kan tlau lan lai lo. Amah kan ton tiang caah khamhmi kan si ti kha van langhter ka duhmi si. A sauh na sau tuk sual ding maw? Le cu vial cu ka van chim duhmi si a tlenh lo sual a si ahcun a dang zong van peh khawh ṭhiamṭhiam khi si ko ti ka van chim ka duh cia. Si, kan i lawm a tling tuk ko rua tiah ka ruah. Si cun siapa a dang pakhat a van hal ṭhan ning law ngakchia bawhte khi chia ṭha thleidannak pakhat hmanh a thei rih lomi khamh zong a thei rih lomi Jesuh Khrih hi ka caah a thi ti zong a thei rih lomi silo pakhat deuh ah zeihmanh thil zong a thei bak rih lomi ngakchia bawh keuh thla hnih thla thum kan ti ko lai fawinak in khi khi te thi seh law a nu a pa khi Muslim siloah biaknak pakhat khat zumtu rak si hlah sehlaw khi khi hell ah maw kal lai vancung ah cun kanmah zumtu lila zong hi kan fale khamhnak le zeihmanh chia ṭha thei lomi thi hna sehlaw kanmah zumhnak hi dah an i hrawm ko lai zei khoika lam ah khin dah an kal hnga ti kha va kan hrilhfiah ko law kan i lawm ko hnga. Hi biahalnak hi na van ka hal le se kai lawm ngai. Hmun tampi le Khrihfabu kip Cun keimah lila zong keimah nih ka pal kainak hmun tete ahhin biahalnak hi a um ngai tawnmi biahalnak si. Cute cu pakhatnak ah van chim ka duhmi cu ngakchia paohpaoh hi an kai la maw kai lo timi le Khrihfa a simi nu le pa Khrihfa a simi fale an kai la maw kai lo timi tu hi thleidan awk a si rua tiin ka ruat. Le hmunkhat ka ah van langhter ka duhmi cu kan Bible ca chungah Samuel chungah khin David nih fiang tein a chimmi cu hitin a si. A sinum Paul nih a fa a zawt lio hmanh ah hi tluk lawmmam in a temtuar tikah hin a thih thawng kan chim ahcun a chimh hmanh kan chim ngam hnga me maw an ti. Le David nih a timi tu cu a kal lei kha a thi a si lo mei zei ruangah dah nan ka chimh lo a ti i amah tein ai kholh ai ṭawl i Pathian sinah lawmhnak bia chim ti kha Bible ca fiang tein kan hmuh. Cu a ruang cu zeidah a si a chim chihmi a van pehmi te cu a zia a zawt lio ahcun a temtuarnak a nganfahnak vialte ka zoh tikah ka celh lo i a damnak hnga ca dingah hei buri ei in thla ka cam cu atu cu a thi cang a dam ti lo sihmanhsehlaw amah a kalnak hmun tu Pathian sin tu ah keimah ka kal ve te lai ka ton te lai a ti Bible caan tampi ngakchia vanram a kai la maw kai lo timi kan hmu lem lo le hika chung an fiang ngai tein kan van hmuhmi a si cucaah cun ngakchia paohpaoh an kai lai ka ti hlan ah ka ti lo zongah aziah zumtu Pathian nih chiti a thuh cangmi fale hna hi cu an kalnak ding hi David nih a rak fiang tuk ko lo maw Bible ca ning hin ti hi pakhat na van langhter ka duhmi si cun pahnihnak ah van langhter ka duh ṭhanmi cu Jesuh Khrih nih vancung pennak cawnpiaknak ah ngakchia kha a rak lak hna i a langhter. Hi ngakchia hna bantuk hin nun thianhlimnak zeihmanh hnawhtamhnak le sualnak le a um rih lomi tiang toidornak tiang a neimi thinlung ngakchia bantuk nan si lawnglawng ah nan kal kho lai ti a rak chim tikah hin ngakchia ah hin cun Pathian vel hi a rak lian tuk ko lo maw ti hi a langhter ca ngakchia kainak chance a um ko nak kha van langhter ṭhan ka duh. Asi ne ahcun cu ti ti na chim ah Buddhist atu i zum lotu vialte non religious zong si hna seh religious dang vialte hna an fale pawl Khrihfa a si lomi te an kai kun ne la maw ti nih a van zulh ai le cu caah cun hi kong tu an cun fiangfai in ka, ka, ka chim ngam lo ka chim ngam lo Pathian vel le a kau tuk kan ti ko nain a zumtu caah hin a rak sermi si kan fale nih zumhnak an hngal rih lo sihmanhsehlaw hmunkhat ka kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih a nu Mary le Johan. A nu Elizabeth an i ton tikah an chung i a ummi naute a cawn. Mi zeidah an si? Zumtu fale an si. Zumhnak ah Pathian nih hngalhnak a rak pek cangmi fale an si. Cu minung le minung an rak i ton tikah Pathian nih hngalhnak a rak pekmi hna thlarau fale an rak cawl tikah hin Pathian dawtnak Pathian vel hi nupa chungah an um lio hmanh ah hin Pathian bia an rak theih ko hi teh. Pathian khamhnak an rak theih ve ko hi teh ti hi a fiang. Amah belte cu Pathian khamhnak a rak fiangmi innchungkhar, a rak theimi background chungah ṭhannak chungah a rak i chiah vemi ngakchia nih an thei deuh ko hnga lo maw timi te khi cu van koih hlei cu ka duh. Le asinain ngakchia dihlak khi teh an kai la maw kai lo timi tu khi cu kei nih cun a phi ka pek ngammi cu a si lo. Larnak a hmumi tete nih an min i van chim ahcun an tam tuk lai caah ngakchia ṭah aw zong hi hell mei hell ram chung hin kan theih ve ko an timi cu a um caah zum lotu ngakchia pawl an si hnga maw ti hi zeimaw can khi cu ka ruahter ve Bible ca zong khi cu ve hoih cun ka virh khoih tawn nain a liah cang ngaingai ka thei kho ve lo timi tu kha van langhter ka duh i phun hnih in ka van langhter mi chung a fiang ko lai ti zumhnak ka nei i a fian lo ahcun vei ah van tenh thiamthiam awk zong a ṭha ko ti kha van chim ka duh mi si kai long. A fiang ko tiah ka ruah keimah nih cun i siapa a dang ah kal ṭhan ka duh i atu ka question hi keimah pumpak si loin keimah nih mi ka hawi le hei ti bantuk le zumtu hna sinah bia ka hal tawn hna tikah hihi hong an hal piak ve te law tiah an ka timi si an ka kuat bakmi si special deuh tein anmah nih va ka rawtmi si mu minung hi kan chuak cio cio ko hna thlakua nu le pa kan pawl kan chuak dih ko hna kan piangthar ko sihmanhsehlaw tahchunhnak ah kei hna hi tu tiang ah cun piangthar ka si ko bawipa rian thiang ka ṭuanmi ngai hi cu kha ti a van sawh awk ngai thei lo cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in kan pa le hi ti ko seh a min van chim lo mu kan pa le pawl khi bawipa ruang hna thihnak tiang maw siloah fahnak a tuarmi tampi an um ve ṭhiam i ni ni khat cu kan thi te lai sakaw ni ni khat cu vancung khua kan i din lai ti hi cu Khrihfa min cu kan pom ko i vancung khua kan va kai tikah hin kan laksawng hna hi aa dang sual lai maw A rian thiang rak ṭuanmi kha laksawng hawi hlei in sui le chin hna hmu lai maw siloah kei hi rian thiang ka ṭuan lo caah zeital kan laksawng hna a dang lai maw ti kha si ko. Ka kha kan hrilh viak kho lo. Bible ah teh a chimnak hna a caang hna maw ti kha kan chim kho lo kan lawm ko hnga. Si a vaya bia na van ot ka te khan midang zong nih An thinlung in an van phur ngai ciomi biahalnak a si ti kha na van ti tikah ka lau ngai. Keimah le keimah kai chawnh tikah ah vei ah lian tuk ko la lo mu ti kha ka van ruat i sihmanhsehlaw na kalmi te cu a hmaan bik cun a si fawn ti khin fianghlang ngai khin kan chim khawh lo zong tlawmpal te cu van chim ve ko lai hi te. Hi kong hi na chim hmasami pakhat te tu ka van leh ka duhmi si. Pathian rian kei hi Pathian dawtnak cu ka hngal ko nain Pathian rian ka ṭuan bal lo le na timi te tu kha point out ka van duh ngaingai. Laimi nih kan contact kan ti lai maw kan ruahning kan concept kan ruahning hrimhrim hi kan i palh rua tiah ka ruat. Laimi ka ti ahcun a hmet tuk lai caah Chinmi keimah theih tawk mu Chin hoi i van chim ka duh. Le cucu zeidah a si ti si ahcun thianhlimnak kan van ti le cangka in pastor pi nih cu bang hna cu dawh a tuah cu pakhatnak kan ti tawn. Evangelist a vak le cuti cun dawh a um cu kan ti tawn le khi vialte hna khi Pathian rianṭuantu kan upatmi hna cu an si nain biblical concept ning taktak cu a si lo tiah ka ruah. Pathian nih a kawhmi minung paohpaoh cu keimah nih ka fapa cu a min in ka kawh tikah rian fial ka duh ruangah maw a sinah thil tuah ka duh ruangah maw thil pakhat khat ruang ka kawh tawn kawh soson ka ko bal lo cu bantukin Pathian nih a mi fa a kan khamh i cu khamhnak hngalhter cangmi kawh cangmi paohpaoh hi cu rian khinh dih kan si rian khinh dih kan si le cu rian khinhmi te ahcun Filipi chungah khin pakhat. 29 saruat ah ka te kai palh sual lo ahcun khi chungah Pathian nih rian khinh kan si tikah hin a tem innak zong khenh chih khinh chih kan si ti le cu cu te cu rian khinh kan timi te cu kawh kha si ko dawtnak hngalhter khamhnak hngalhter asilo atu chan holh i van char ahcun van pianthar khi Pathian kawhnak hngalh khi a si. Le cu le cangka cun rian fial kan si rian khinh kan si viar fawn. Le tu chun caan ah Pathian rian ka ṭuan bal lo na ti nain Pathian zaangfahnak in kan Khrihfabu chung zong na cawlcanghnak tete asiloah tuchun lila ah Pathian bia kan i ruahṭinak mipi theih in kan chim ṭinak zong Pathian rian ṭuan a si. Le cute cu van chim ka duh. Cucaah cun van chap chih ka duhmi cu kannih zumtu hna nih hin Pathian dawtnak a hngal cangmi paohpaoh nih cun Pathian rian ṭuantu kan si ti hngalh in khoika hmun paoh ah zumhtlak tein nun tu kha Bawipa nih a rak kan duhmi kan si. Cucu Pathian rianṭuan a rak si. Atu mino contact i van chim ka duh ahcun siang kan kainak hmun ah zumtu kan sinak kha Pathian bia kan relnak in maw asiloah kan biachim holh rel in maw kan langhtermi te kha Pathian rianṭuan a si. Le amah belte cu mipi nih hngalh awk tiangin mi tam deuh nih ralkap i ruainak ah mibu ralkap thongkhat uktu, zakhat uktu, para uktu tiah battalion in an i ṭhen bantukin Pathian rianṭuannak zongah hin minung pakhat sinah chimnak le minung tampi nih miphun huap tiangin hngalhmi minung Pathian rianṭuantu timi tu hi kan um tiin ka ruat. Le cucaah cun nang zong hi tuchun ah vei Pathian rianṭuantu na si ve, na ṭuan ve hrim. Le hi na ṭuan man te hi Pathian nih laksawng pek dingmi cu hmun tampi ah langhter ko. Le kan pa zumhnak kan pa Billy Graham zong nih keimah laksawng pei a lian deuh rua lai tiah langhnak Pathian sinah ka hmuhmi chungah Ka caah thla a rak cammi tarnu te a laksawng sui in ka hmuh tikah hin lawmhnak in ka khat a ti caah kan rian ṭuan man laksawng cu chun hlan le chun hnu zong khan i khat lai a ti le ai tia lai ai khat hrim lai ti si loin Bawipa rian a ṭuanmi paohpaoh hi ṭuan man laksawng cu pek kan si te ko lai timi kha van chim ka duh. Sui le chin kan ti lai maw? Sui holh in vulei thil man sung kan chim tikah thil man sung kan chimnak vial tu khi a si i Bawipa laksawng cu kan tin cawk hrim ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Cucu Pathian a zum i A zumhnak kha nun ah ai langhmi hna paohpaoh cu Pathian rianṭuantu kan si i a laksawng tingco cu ding kan si dih ko timi tu kha van chim ka duhmi si kai lo. Cun a donghnak bik te ah van hal ta ka duh Bible ca pakhat hi van rel ta ka duh i van rel ah a piang deuh lai dah ti ruahnak ka nei. Bible ca ka van tlaih ve lao cu sia cun. Tlaih lo. Van rel te ah cun. Johan Johan pasarih a ngan pasarih a hme pariatnak zawn te kha ka rel lai. Puai ah cun nannih cu hung kal ko u, kei tu cu ka kal lai lo, kei tu cu ka kal lai lo. Ka caan a si rih lo tiah a ti i Galilee ah khan a um ko. Pahranak asinain a naule an kal hnuah Jesuh zong cu a hung kal ve. Langhngan tu in kal loin a thli tein a hung kal. Hika zawn ah ka kal lai lo a hei ti ṭung cu hnuah a nau le kal dih hnuah a kal a kal lawng hmanh si loin a thli thup deuh kan ti ko lai. Hika zawn ah a ti ko zah hin a thli thup deuh hawi hmuh hngal lo deuh a kalmi hi a ruang hna ma maw cun micheu nih cun Jesuh Khrih zong hi lih zong hi a chim ve ko lo hi maw ti hna a pur ta mi hna kan um i Laimi cu lih rang le lih nak hna kan nei i hihi ma kan hrilhfiah ko law a ṭha ko hnga lo maw kanmah keimah ca lawng si hrimhrim loin hi Bible ca hi ka rel le ve lengmang tikah keimah ka theih lo bia zong cu si lai cun hihi tlawmte cu nangmah hrimhrim nih ka zawn ah hin ngakchia hal hal phun in ngakchia hal phun in mu fiang nawn tein va kan chim kho lo Thamin ko lai dah ti ngak nei. Ah ka lawm ngai. Pathian bia hi a rak thuk tuk hringhran i aho hmanh nih hngalh thlu khawh cu a rak si lo. Cucaah cun Pathian bia lila nih a timi cu mifim hna nih hngalh khawh loin na thuhmi bia kha mi santlai lomi hna zong na hngalhter hna a ti. Le cu a sullam cu Pathian bia hngalh khawhnak kan timi hi cu amah Pathian nih hngalhtermi thlarau hngalhtermi minung lawng nih a senh tawk vial kha hngalh lengmang ṭhen lengmang i chap lengmang khi a si ko ti kha zakhat zakhat in kei cu ka zumh ning le ka kalpi ning a si ti kha hmaisa kan chim ka duh. Cu chungah cun kei hi a min men ten Bible siang ka rak kai ve tikah Baibal sianginn zongah cun Kalaymyo i sianginn kan rak neihmi te ah khan homiletic timi te khi ka rak cawn subject hi ka rak cawnpiak chih hna i kai duh ngai. Cu chungah cun homiletic timi cu kan theih bantukin how to preach the gospel ti kha si i zeitindah Pathian bia hi kan chim lai timi chungah le cucun how to study the Bible Baibal hi zeitindah kan kherhhlei ve lai i kan zoh ve lai timi te khi ka thinlung a um ngai i hika Khrihfabu zong cawnpiaknak thlen hnih chung ka rak neih kha le khate kha si i pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu Baibal ca kan rel tikah hin atu na van relmi bantukin cang khat cang hnih te nih hin Baibal nih a duh ning hi a langh thlu kho lo. Van chim deuh ka duhmi cu Lai le Pathian rian kan rak ṭuan tikah evangelist hna hmurka zong kan theihmi cu Sayapa hi Baibal cacang te hi na ka chim ko hnga maw tiah cang khat te an rel i vei ngai khin an hal tawn hna tikah a har ngai. Le van chim ka duhmi cu Baibal ca hi keyword timi le key verses key verse timi cu a neih tawn ko bu ah hin a pawngkam hi van rel chih lengmang a hau. Cucun aho nih dah a ṭial i aho sinah dah a ṭialmi si? A ṭial hnawhchanmi pa hi mi zeidah a si? Cucun hi a ṭial lio ah hin zei bantuk thil a can lio dah a si? Hei ti bantuk tete khi zoh chih lengmang ah khin asiloah a biahmanmi hi Mirang holh van i lan ahcun zei sentence asiloah grammar in zei bantuk then dah a hman liomi a si timi te khi van zoh chih ngai a hau rua tiah ka ruat. Le atu na van relmi te kha ka van zoh ve tikah kan Lai nih Bible nih hin then a langhmi chungah hin cu tense ngai a langhter ti khi a fianter lo caah a vang buai khunnak a si. Lih chim dedeng a vang lawhnak a si. Le keimah nih ka van zoh khawhmi Kawl ca hna cun Mirang ca zongah hmun zeimaw ah khin cun a van hmanmi te khi kei cu ka ra rih lai vei kei cu rak kal chung kei cu ka ra rih lai lo timi te a hman rih lai lo a ti le cu caah cun a va kal te tik zongah rih lo bia a kal rih lo bia kha a si caah lihchim lei cu pakhat hmanh ai tel lo timi kha Bible cu dang tete van zoh chih na cun a fiang ngai. Cucu pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Cucun pahnihnak ah langhter ka duhmi cu a cung lei ah hin hi hrawng ah hin zeidah a lar ngai ti si ahcun a tuanbia nih a van hmuhmi cu Jesuh Khrih Pathian fa ngai taktak na si ahcun asiloah zum ve hna seh ti na kan duh a si ahcun thil khuaruahhar hi tuah van tuah rih tiah an fial lengmang lio hrawng caan kha si. Le khika zongah khin va kal law thil khuaruahhar na tuah ṭhan lai ti hrawng khi an fial chihnak tete hi hi Bible ca background in a langhter. Le cu caah cun Zumtu nun kan timi hi khi Kawl holh van hlan ahcun i cawngia lenglang i cawlcanghnak nun hi a rak si lo i chunglei tu in asiloah thlarau nun tu in a thli thup ai thupmi cawlcanghnak tu in a nungmi a rak sinak kha Jesuh Khrih nih a langhter. Cucaah cun hi ti ka va kal ahcun hung heng an ti lai i langsar ngai in ka min cu a lang ngai lai nain thil tuah hnga ding khi ka tuah thiamthiam kho le lo ti kha ai fian caah rak kal chung u law ka ra rih lai lo timi bia a hman i a thli tein a kal a timi kha lenglang ursai ngai in kal loin a va telpi hna. Hi puai cu a biapi tuk in a ruah vemi a si caah a vai tel ve ko i a rianṭuannak zong kha a ṭuan ṭhiamṭhiam ko timi te kha van chim ka duhmi a si. Le cucaah cun hi Baibal ca van rel ahcun na rel ka khan a fiang lo ding a lo nain a dang tete van zoh ahcun rak kal chung u ka ra rih lai lo timi te a hman tikah hin lih a chim hrim lo. Cucun lenglang in thil tuah ai timi pawl. Siangpahrang nun cunglei ṭhutdenh in a rami a si lonak kha a langhter duh ruang zongah a si ve kho ko timi te kha van chim ka duh mi si. Kai lawm ngai cu na kalmi te cu. Keimah zong na van ka chapter. Cucu Bible kan rel tik a dang deuh rak zoh chih ka ṭha tinak si. Si kan rel khawh tawk. Cucun atu kan dirhmun le bang cun Pathian nih a kan thlircawi ruangah ramdang Bible carel khawhnak, holh phundang rel khawhnak tete sinak zong a kan vei ah a kan coh ve cang an ti. Rel khawh dok tete a dang tete zong van zoh chih veve a haunak. Cucun Mizo Bible hna khi a fiang khun tuk. Atu ah vei ah amah hna khi van zoh chih lengmang ahcun kan nih Chinmi nih cun kan rel khawh ko i ti. A sullam kan theih ko i kan theih khawh tawk kan rel khawh tawk khak tawk tete hin cun hmun dang tete hna van zoh chih hi a hauhnak tete um ve ko timi zong kha lei ka van peh tu chih kai lo. Si si si. Si cun a donghnak bik tiah tuchun ni zumtu Chinmi zumtu hi nangmah na hmuh dan hi va kan chim kho ta lo tuchun ni tiangah Chinmi kan zumhnak hi a ṭhang ko dah na ti ṭhang lo maw Siloah zeidah kan zumhnak he pehtlaih in chim duhmi hna na nei el sual maw? Hi titi van chim ahcun a kau tuk lai te sinan bi tein tawi tein van langhter ka duh ve mi a um ko na van ka hal cah kai lo. A ruang cu Pathian dawtnak kan rak hngalhnak kan rak hngalh ka Cun asiloah vunrang hna hmangin Pathian thawngṭha a rak luh i kan rak i thlangh ning kan zoh tikah hin a tam u cu thil ṭha na tuah ahcun Pathian thinlung na tongh lai. Pathian khamhnak na co lai ti deuh in kan rak kal. Le a neh hnu ah Kan Chin miphun in thlarau boruak a rak luhnak hi Mizoram lei in a rak lut ti si i cu a rak luh ahcun thlarau rianṭuannak revival timi lei hoih khan kan van kal ve. Le cu pahnih cu a van i cawhmi chungah kan um. Le cu pahnih a van i cawhmi chung kan um tikah hin kapkhat lei va cuanh tikah A hmasa thil kan conh tikah khan ṭhatnak bak cun kai siseh law a kan uktu kan ram Kawlram i kan rak um lio a rak kan uktu hna Buddhist nak hi kan tluk lomi hna an tam tuk le a si ne ṭung hna lo ti khi tam tuk hei fian awk an um. Cun hlimlam lei a hung lutmi kan nu kan pa zong nih a hlimlam lei a cawlcangh a movement lawng in an kal an kal i Pathian bia kha kemh chih lo a movement hi tam tuk an kalpi tikah thurhnawm bantukin a lawhnak hmun a tampi caah kan pa le tampi kan nu le kan pa zong nih an rak ei khawh phah lonak kha a si rua tiah ka ruat. Le cu thil vialte hna cu Zei ruang dah a si hnga ti va ceih tikah a ruang ngaingai hi chim awk a ṭha lo. Pathian khuakhan a plan chung a rak um ve ko lai timi cu ka zumh ṭhiamṭhiam. Le Pathian a ṭha tuk i tuchun ni ah hin Kawlram ah cucu a van i cawh i a kal lengmang revival zong a um Thianhlim nun timi zong cu chimchih lengmangmi thawngṭha kha kalpi lengmang a si ko nain kanmah hna kan um chung tiang hrawng ah khan cun thianhlimnak nun hi chimnak in a kal lio lawng a si nun taktak ah a lut rih lo. Khrih kan zumh kan timi a bia kan zumh cu kan nunnak i kan rak lak i kan i nun pi ve hnu lawngah theitlai hmuh khawhnak amah mitsur ruang i kan rak i pehnak taktak kha a si. Le Pathian a ṭha tuk i tuchun ramdang mi hika hmun ah a rak phanmi zumtu Chinmi hei ti ko sih kan hmuh khawh tawk in kan chim duh cah ti. Tuchun ni ah kha thawngṭha kan rak theihmi kha thuk khun in ka zongah theihter chin lengmang kan si i kan phaknak ram Mirang rammi hna an thianhlimnak le an dinnak zawn tete zong nih a van kan ciah chih tikah hin zumhnak kan timi nun kha kan nun zong atu hi a kan ciah chin lengmang tiah ka ruat. Le atu hi zukhmawm lai lei ah a poi lo kan ti. Thawngṭha chimtu lila zong nih biakinn a luh lai ah ai pak ta, ai hmawm ta mi kha a chuah tak i biakinn chungah Pathian thawngṭha an rak chim tawnmi vialte kha atu kan Chin miphun US ram ah cun a tlau ko rua tiah ka ruat. Le kan hmuh khawh lomi an tampi lai nain. 80% hrawng cu a tlau ko rua tiah ka ruat. Hi nun hi Bawipa nih tincoter a kan duh caah bia in a rak thawk i nun ah atu US ah a ummi Chinmi sinah hin a lang cuahmah cang i dinfelnak lihchim lonak kan timi vialte kong ah siseh cucun uh, crusade kan timi Satan raldohnak kan timi hi biakinn chungah Khrihfabu nih a tuahmi program lawng kha si ti loin khoika hmun poah ah zumtu kan nunnak hi crusade program peng a si timi hi kan i fiang ciahmah ko tiah ka ruat. Cucu keimah zong nih nizan nai kan ti tikah nai kum hrawng tein thuk chin lengmang i Bawipa nih a van ka hrawmh vemi nunnak te a si. Ka umnak kan umnak hmun poah i crusade Satan raldohnak program a si. Siang kan kainak hmun zongah crusade hmun a si. Rian kan ṭuannak hmun zongah crusade hmun a si. Nu le va innchungkhar mi hmuh lonak kan umnak hmun zongah crusade a tuah pengmi Satan raldohnak a nei pengmi zumtu kan rak sinak kha US ram ah a ummi Chin miphun hi Bawipa nih nun a kan hrawmh cuahmah ko caah keimah zong thawk in atu hi cu nun ahcun a kan kalpi cuahmah mi cungah lawmhnak van chim ka duhmi si. Le cucu zumhnak kan timi a donghnak tlangfun ka van duhmi tlangkawm ka van duhmi cu zeidah a si ti si ahcun zumhning kan timi pumning kan timi taktak nih hin mi nun a rak thleng lo i mi nun zong a siam taktak lo. Khrih zumhnak chungah Khrih a riantu nih hin mi nun zong a cawm i mi nun zong a thlen timi hi na biahalmi zong a si lo hmanh ah duhhap kau ngai in cute cu kan Chin miphun ah zumtu vialte vulei kil li a ummi vialte kan nun ah nung chin lengmang seh kau chin lengmang seh i nunpi sih ti hi van chim ka duhmi si biakinn thiang kan rak timi le cuka hmun hmun thiang khun kan timi vialte crusade program camping kan tuahnak hmun paoh kha si ti loin zumtu kan kalnak kan ṭhuttonak hmun paoh hi crusade program hmun a si i Satan raldohnak hmun a si zumtu nun a langhnak hmun a si awk hi a rak simi kha tu kan teh cuahmah mi cungah kai lawm tuk Bawipa thluachuah he lin ngan tuk kan miphun cungah a zumtu hna pumpak kan nunnak cungah timi te he van chim ka duh mi si kai lawm taktak si. Season siapa hi ka zawn ah Mizo Global Net a kan zohtu vialte ca bia kan cah piak ta lo. Si atu kha biacah biacah ka si ko. Le ka duh bik mi cu vunrang hna nih kan tuanbia an virhkhoih chin lengmang i Chin ai timi a unau Kachin zong cu unau Mizo zong unau kan si le cu thawhkehnak i a hungmi vialte zumtu chung hi an coih tikah milihchim nan si mifir nan si tiah ca an ṭialmi kan pale nih an rak chim tawn. Le kan rak sinak hmun tampi research an tuah an hmuh vemi a si lai tiah zumhnak ka nei. Sihmanhsehlaw tuchun ni ah van chim ka duhmi cu kan miphun hi Pathian nih a dawtmi miphun kan si. Pathian nih a hmanrua ah cawithlir chin lengmang a kan duhmi miphun kan si. A sunparnak caah hman a kan duhmi miphun kan si ti hi chim ka duh. Cu kan sinak cu kan rak i hngalh cangnak chungah daipathlang in kan rak nunpimi Bawipa nih kan ngaithiam sehlaw pumpak nih rawl ulhnak he ngaihthiamnak hal in thla cam hna sih law kan nun pe chin lengmang hna sih law kan umnak kan kalnak hmun paohpaoh hi Satan raldohnak hmun a si i Pathian a umnak hmun thiang a si fawn ti hngal bu tein kan nunnak caan hi hmang chin lengmang hna sih law Bawipa nih tinhmi nei tein a plan chungah khumhmi miphun kan rak sinak zumtu kan rak sinak hi hmual kan neihter lai i a sunparnak caah kan hman ko lai timi te hi van chim ka duhmi si. Tampi in chim ning law hmual a neih lai lo caah cute cu chim ka duh i keimah hrimhrim zong nih thla cam chin lengmang ve ning law ka nunnak ah thuk chin lengmang ve seh law ti kai timh i Khrihfabu kip ah innchungkhar kip ah. Pumpak nun cio ah hin cu muisam cu leng hram sehlaw ti kan thlacamnak siseh ti zongah a donghnak biacahnak le thlacamnak he van chim langh ka duhmi si tampi lunglawmhnak ka nei. Atu bantuk in Global Ministry na caan sunglawi na kan pek tlak kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko seh. Kai lawm tuk ve. Nan ministry rianṭuannak hrim hi Bawipa nih a sunparnak ca in hmang ko hna seh. Kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.